Engineering College Pakhata Chuan Zirtirtu Pakhat Chuan Zirlai no pang Pakhat nena Chuan ka zo na chu I chang don nge don lo ti in alo vin chiama naktuk maya exam in ton to don ania tuna email kan mule chawamo helai huna hian engti turin nge I local helai hun hi I om vena tur mun anilo ati chunchama athin arim hlani ti chu a riat thei Zirlai chu a in thlasun melin aza mel kher mai in thlasung tak chuan sar exchange program atanga lokir le chok kania alo ti zoi sapa atong le ma chuan Zirtirtu chuan lo pot chat le in eng exchange mo khoi mun atang khoi lai mun cheng kira tanga local nge inia ti in Hmusit tak chuan anui so zui Zirlai dang tengai dan chu ani lo mel khop mai ma se engma an soi ngam lo Zirtirtu vek chuan mani din mun le ni nahi kan riat angai khop mai mi in anti ti awang ringota mani phak mi lo kong zove tumri ngot thi aza thlak ti riat tur tong na chang shami lo tan phei chuan helai mun ni asang lu tuk tile in Zirlai ma taka chuan adinga a en takul mai tungai a soi chan ti chu a chiang veu mai le han thoa khakin a chae atop nan thil pakhat ka zot le teng che ti in an Zirlai mi zona pakhat chu a zot le a min chang ha ro atevin le thak Zirlai chuan chan tumin aka chu a ang zowa a seidon lai tak chuan Zirtirtu pa chuan a boi thak tak zet mai engtin nge helai huna hian iron lu ve thei jok sentence pakhat bo sei chuak theilo hian heng Zirlai hi ziramo ti in alo pot chat le atop nan hun tha ka peleng che ka zo na kha min chang ro atile a Zirlai in a chan don lai chuan I huna top atile dai Zirlai hi adanga ok ve de nge azam lutuk rang takin a tong thei bik lo ni ngai turani ati chungin an Zirtirtu chu alo thin rim man zia tong po tong tha thei lo hian helai huna hian engma ti tur inain ka thelo alo tile ang nem to view na alalung oi mai theilo helai mun hi chok in Zirtir na mun tur ni lovin engineering zirna ani hi nangma awangin Zirlai po kan sir theilo kan vai hian nangma awangin kan hun kan pai vekani Zirtirtu qualified chatak kania hun rei taklo thok to le ton shit nei chatak kani bok helai mun hi na om na mun anilo atile ta Zirlai chu aza mel to khop mai Zirtirtu po chuan han kalsanin athutna apan sana dokana paper chu Kevin Zirlai chu aron kok wa a tungai ming aron ti Spanish tungin min chang che alati zui Zirlai tlangwal chu ngoi ra uravin amit akhap faka kaming chu Eduardo ani ti in Spanish tong felfai tak chuan alo changa Eduardo vek chuan ente sar alo ti ve a atong som le ma chuan Zirtirtu pa chuan ban vai mu chuan ngoi makte ngoi ro katong lain min lo pot chaturin tunga ini nang hi buina kulpui ini hi engkim iti kholo vekto ibula thu ka Zirlai te hi heram mabakte anni asin anni hi anakina chuan kanram mel mang hi anla thak dang lam dona in moi tak tak te anla sang nang hi hanin en vete engdin mun nge thleng theya in ngai ve lak na pakhat ma inei lo tile in Eduardo bula chuan alo kal hnaya apen chu apai sak dai mai o kati palani hanti velin midang thia lo tura zoi chuan lak na pakhat ma inei lo ate zoi le sap chumin hu chuan thinrim takin du to kang bang ra u naktuk exam tur ani kha siang che u chuan hei Inchhir pa Eduardo hi mi anglo ang maya alo chut ve mai awang po hian lom thu in shel donia tele in ngei om tak chuan Eduardo chu amela wedang te an chu sang nu chuan Eduardo po chuan in thlasun mel tak chuan apen chu charve in mong chang chuan achok ve ta atuk chu alo ni Zirlai te po chuan exam chu machonin an question chu an chang mala hun engamo chen aliam nu chuan an Zirtirtu thin chia chu loading chuak le in khaile huna top to naktuka second part kan exam le don kha shiola oral tongka exam turani apoi mo don emani achan chu naktuka hian university nei tu te an local dona
in project chung chang an zot ang chu chu ani in exam question tur chu in ti that chuan katan po kaisa na chance thatak ani dona nia ti in anui deuh hak khaka zirlai ho po chuan hrethiamin kut chu an ben sak ve dar dara te chuan an answer paper te chu ala khom sakta amalte te chuan an hnung lama tang chuan alak sak zela Eduardo bul aron thlen ma chuan ala hlim vur view mai ma se Eduardo bul alo thlen chuan thil adanglam le ta vek mai paper chu lak sakin he thil hi enge omzia ti in thindim takin Eduardo chu angur le ta chur mai le min ba han zalu em ve tunge kan hi ishalo mi ati chunzoma Eduardo chuan angai na ashalo le enge omzia sar ati man chau ti chuan Zirtirtu pa chuan heti hian animo min zalo ti in Eduardo paper chu athing noka zam tak chuan Eduardo chuan enge soyom zia sar ti in alo zot vele da Zirtirtu pa la chu athinarim tul enge omzi ti amo I paper hi imulovem ni ti in alo vin le shep mai le Eduardo an sar ka ati le mek lai chuan Zirtirtu pa chuan ka enge nang trong po trong lei thailo ini to nak lain he paper lak lo lutuk khi min pe amo ti in Eduardo paper chu apo thler sak ta vek mai le helai mana hian engti tura local nge ini hi karathiam thlot lo ani ati zuya thindim tak chuan ado ka na pansan Eduardo chuan masesar atiman chau ti chuan rang takin ansar chu lo let le in min chang ho su tunge kan hi Chiam Zirtirtu kan hi ilaka chuan khi ta ka Chiam chu ti in a au khum ta chi mai zilai dang te po chuan shom anti ani an Zirtirtu pa chuan atilu to kan ti chu an mit nge chuan an hua Eduardo chu an khongai view ni in alang bok in thlasung tak chuan Eduardo chuan min ngai dam ro sa ati sapa an Zirtirtu chu lo hoilet le in helai huna ilaron kalzel na chan tur hi kasalo top mai helai huna omve tur hi ini haup lo atile ta sak mai le in thlasung le reluna o tak chuan Eduardo chuan sar inga tinga ka paper hi hetianga iti na chan hi ka hathiam lovani ka chana te kha adik vekasin alo ti velom loma an pula chuan ngei tak chuan eng exam paper ngei saya in hena tangin eng paper ma kadong leinem alo tia anui lui vel hua Eduardo po athindim veta ipot thlera ipayani kha ti in alo chang ve ta mia mai Zirtirtu pala chuan paper chu zongni tak chuan an hoi kual ter vela engma kawa Hmusit lo ve ti in Eduardo chu alo kal hnaya apoi hle mai naktuk chu iron exam ve theidon talo ani ati chunjama amala chu ngei farhan chuan anui then thua Zirlai no pangdang te po chu an phok hru to engma an suingam ve der silo in thlasung tak bok chuan Eduardo chuan sar naktu ka chuan ka local ve theidon lo tina emni ti in azot le Zirtirtu pala chuan teu lo mai a theilo karem ti hek lo nangni ang Zirlai hi chu kan mo reng lo chu exam be le po angai to lawang ruam han na kanaya karuam man na hi inti chiat karem ti hau lovane chuwang chuan local to su helai huna hian mu che kadu to reng lo chu irathiam atitlang tarok mai he pa ruam man na hi enge Zirtirtu chuan Zirlai te chu engmi po ni se en than na le nol sut bik anei tur anilo engwanga Eduardo hi ho nge ani ti chu kan la chauzel tura ngayang exam hall chu Zirlai te chuan an chu san sanga a paper thler chu keng chung chuan Eduardo po chuan a thut na chu a tho san ve kalmai atum lai chuan an Zirtirtu pa chuan lola ding te ti in alo ko ding le ta Eduardo hena chuan ka thu sei tur hi du sakna thila ngayang che thuron ka pedon che ani nangni ang hi chuan heting hi zirtum ve tu su intan aboi thlau lu tuk tlap ise thiamem iban san dai donia kal toro atile ta Eduardo chu ango renga tongkam khat ma in an Zirtirtu pa chu a chang lo aril ru ero awak thui le ti chu a hriat reng mai
atuk chu alo thleng le ta university nei tu te ma a oral exam an nei ma lok chuan Zirtirtu pa chu principal room a chuan man mo tak chuan alo luta enthil nge ni ta awa man mo thlak om ve ti in principal chu aron zot ngal bor ama athil enga mo ka lo bur ngar etur do chu amuhal athil soilai chu top chutin hepa hian helai mona hian enge aron ti ve tia zo chun zomin etur do thil ji lai chu apo thlak sak ngala han thlir thokin complain mo kachung chaga ti in an nui haka etur do chu ron melin kachung chaga report thelu ilo tumango ithil ti tum hian helaya hian omji ani iring ti na animo hantile in engthil nge injia khi ka he thiam lo top mai ati chunjama abula thu an principal chu han melin ani po chu alo nui fe hak khaka principal chuan a folder ken sareng chu han Kevin an enren rona chuta lo hoi chuak le in engpo ni se hei hi nangma chungchang ani a ni tin mai hian eron tlai ji ni in ain ji klat mai ti in etur do chu aron mel tarana etur do po chuan a je big lo ni sar na ka thok pa atin ni ta thotel kangai buk sia ti in alo chang maya rin lo devin principal po chu angi ta huk mai Zirlai le na tho pa le khajirmo han ti in anui lai chu atop chuta thinrim mel tak chuan na thok pa zir hi inge omzia idu zok thlangang che Zirlai zir nge na tho arolin idi thei leinem idu zok i thanangai atita Zirtirtu pala chuan nie chu lom ka soi kangai dan chi ani helaya Zirlai tan hi chuan arem velo lo ti ve makin in la engma tak chuan nunglam te chu a hoi san kwal vel etur do chuan engma asailo makti takin an principal chu a en reng ringota principal chu lo tong la in helai hmuna hian enge eron ti ve hi ka he thiam bi khau lo mai enga tinge I hun tha chu iron khoral char na tho imamo chuan thok mai ta che lo ti ve ta dai mai Zirtirtu pala chuan chu chi chu ni e isei kha atikani lo ngai thate tlangwal montifaya ta thok tur po kan college chian kan momo lu tu kolom chulama chuan na vadil ve jok ro khai itan po atha zo kang fin warwak po angai lo ania alo ti vele patling pahni ti a boy lo khop chuan an lanu isatun em le ngal principal chuan adikani iti om tak itana kong traber chu ani alo la ti vele zui edor do chuan makti tak chuan an principal chu a ena engma seilo chuan ngoi ringin a thutna atang chuan athova akaltanal nala reilo tan nuwa chuan university nei tu ta jinga mi he chia po chu alo thlengta program chu tran mai theidin mona an din to nu chuan Zirtirtu pa chu alo ding chuaka mai chian hena chuan he ho hi ka Zirlai no pang chuan em te an ni hi engineering line a chuan kan ramta na thohlok ber tu te an ni an Zirtirtu kan hi ka tan po in chuna tham tak ani hanti te in madam in pe chuan kan tran thei to ania ati chunjama mai chia chuan ole alo mo me ma se mi pakhat dang lo lakal tur a oma ilo hak lok meng miang atelo chuan kalo tran thei ngot lawani tin alo changa chuti lai tak chuan kong khar chu lawin hongin sut moi tak khachung chuan etur do chu alo lut ta zan mai le Zirlai dang ta chuan mak antina samai Zirtirtu pa po chuan mak ativio amak ti dan kong ero adang lam deu min lo thiam lok o ti zavin rang tak chuan etur do chu aron pan vata heta engei ron ti ve local lo turin thu ka peche anilom ni avatir du a athin chu arim mel khermai a oma chuan nam datin mi mol dik tak ilo ni hi ka soi kha ira thiam lo mi heng ho hi du taka ka thlan chuate ani a ka tuai hriam vek bok atile etur do chu han then sakin stage lampan chuan kalmai atum Zirtirtu pa chuan lo chil bet le avatin ka thil soi chu ngai thata che chukro tuna rang takin chuk ngaro nangma awanga mol pho hi ka tu haulavania ati chunjama mai chalam chu lo hoi la in ani hi exchange student ania
zirtir na hi kan hena tang aladun ngai lo awangin helai hmuna local velo tur ani a ka chuat ti lok don ani hi mino hre thiam ro awati zo etur do chu rum tak chuan melin chuha ro atiram le tamak mai exchange student hi kalo soi fi lokanga zirlai tu emo in maniram emo mun emo atanga ramdang emo mundang emo a school emo college emo hun engemo chena tana avakal zok ang hi ani ramdang emo mundang emo atangin bidang po an local ve zok thin heting hi thildang lam tak ani san palawa kalphung pa ngai tunlaya po an lamhan reng thin ani reilote tan zirlai in thleng zok ti na ani ber ome eto do chu hanui sakin kalkiang tamai lo chuan an zirtirtu pa bola chuan an ding fel ata amhlani loka an zirtirtu in zona azo achan don laya alo po cha sakle an khum vak mangai mai chana chu aron peta jar jar mai le atar mit chu pothlain an pu po chu ameng zaw ko engthil ngei ti in etur do chu thinrim takin azot ngal etur do la chuan o khazo na kha nimin pi loka min zot anilom ni achan na ka peche ani kha ithre to na nge alo ti sam eta me chia po chu athun atang chuan lo thovin an bola chuan alo ding ve ran to zirai dang tela chuan etor do zia lo dang lam talu tuk chu mak alo ti vio mai chuta le me chia chu alo tong chuak veta khaila putu u ani hi kan mel thriat ti rang chu ani hi doctor physicist lo tling le thiam tak ani a kan university tana thohlok tak ni in investor lian ber ani a ram sang sanga ama sponsor na noya le khazir hi an chavani ani ang kan university in kan nei hi kan vane tak chatani ati tamai zirlai ho chuan mak antile zual zirtirtu pa bo chuan lum ati chanta le etor do chu lo tong vele in mei chian hena chuan lom thu chu an chilte te a chuta aduang thu chu a soi veta alo mo me voina hian local na chan kan neya thu seina hun ram chang kha kanei ngai mi lo maya ani lom ni Mr. Walter ka tong ve do na piang khan engtin nge min ti chin kha tong ve na hun kha min pe mi alo ani kha tro han ti te te in nia promotion kha i bei sia chumi tur chuan zirlai thalo kha chu i du lovem ni kha apoi hle mai vin hian i kai sa na tur thil seitur kan nei hau lo mai le i bei sei lo thil zok i dong don ani mer veitam zirlai tam tak hna tangin i chungchanga complain kan dong na sakhop maya chu wangzo ka local chu kan ni e ka thil ton le mu chu te kha alom lo ka ti in zirlai tam tak thu sei kha atik tlat mai si ati tamai zirtirtu waltar chu ameng tal da tak tap mai le a hoi kol shu a englo thil riat sul pal a om ani nge yang tlangwal nilo doctor min lo thiam la thil riat sul pal wang liu ani e atiba ta nok mai etur do chu lo nui la sukin chutimo Mr. Water ichung changa complain aron lu nem e mawangin exchange student anga lemchangin kar khatchung izirtin noya kalo omve ani kha anthu soite kha adik vekani ti keima nge hin karon ton ve tang khan achiang viewin kalo ri asin alo tile a Walter po chuan tingai na ashalovin in sei thiam ngai na ashavak lo ani ange khongain min lo thiam na min ngai dam sam ro khai tungai ini kalo shalovatin ni alo ti vele chu tak chu edu do shi thiam lo le thin terim zul tu chu ani ta tlat bai adikani min chiat lo awanga khatinga kachunga chekha ini ti kapom khop bai min chadon lo ti ka chiat awanga lemran changpo kan rengani zirtirtu ini a zirlai no pangtu tepo angkhat vekin ichi tur ani lain tuna alandana chuan chuting chuan iti don mi alo ti hi itung kam nge tang ka chiat bel leta tu tepo ani se angkhat veka en hi zirtirtu mo phurna ani a zirlai ten thiam na andua anzirdu tak takani chuan thei tok i chu turani email shet emo mi hausa emo ani wang ringot ni lovin mira thele harsa jok zirtirtu po in ive awang jokin anchunga thei top chu kha imo phurna ani ve tho lovem ni mase itilo tlat
Hmusit takin itung kom thin ani kha ati vele ta fak mai etur do tong le ma chuan principal chu alo ding chuak ve vat adik chi isoi kha adik ani tu te ma hi ensan emo clear tur an ni lo chutiang alo thleng ani chuan ngoi bo pui chi ani hau lawang alo ti ve ringot ma se etur do chuan e khai itung kam kha han ngai tu chiang te khai chung thila chuan ifilim big map amo chu alo ti sak principal chuan enge katel vem ni chutiang in engtin ma ka ti ve ngai hi nem alo ti a mel ero aphadeu dui thung etur do vek chuan ani mo i mu phak renga heting thil hi a thleng renga trong kam khat po in tilo turin isoi ngai em ni imo phorna ani asin ti in alo shil fiele ta fak mai principal la chuan a chaldom mavin alo ni mo Inchhir na engma kan lo in pengai mi lo atitanang nanga chuta mai chia chu alo tong chuak vele ta Mr. Urtar Mendozale Mr. Sergio Ramirez te in pani khan lo sia ola ka tu chu he jirna ina hian lekha jirna boruak tha nei hi kan du bera Zirlai zong zong tan hun tha siam saka clear big nei lawa enkol hi kan tum ani bok kan hnoe thok tura lak in ni a kan du dan po in sia ma se thareng chungin in zon tu lo chu ani Zirtirtu ti atan chuan aza thla khop mai alo ti ve a Walter chu a hlau thong tran ka kan thiam lovani na pang ho chu kan ko kho manga ngai dam kan di la nge kan ti pat liu levani madam khongai in min re thiam la Zirtirtu na hi ka thok re ve to a ton shit po ka nga ve to vi wasin alo ti bale nok ei chiero chuan ton shit mo inga ani mai thei ton shit nga ringot thi apoi mo ber ani lo angin helaya po hian kan thupui ber ani shan lo kan thria thei china tanga kan hu dan chu chuan i qualification chu asang ani mai thei imi zele che danenin Zirtirtu tur hian itin zo lo qualified lo ani chowa chuan thuthluk na kan siam to a he zirna ina tang hian in pani hian ban in ni e ati tam mi mai Sergio zok chu athin rim ngang mai in thil ti hi in chalo ani hi in la Inchhir kopang ti in achuak taw ha hong honga Walter ero alading khumuang han thodeu hak khakin madam khongain min tha thiam te he zirna ina hian kum khat chu kalo thok ve ta a ka Zirlai ta hi en la Zirtirtu thaber kan ni ji imuang an Zirlai an thiama an sortlak view bokang alo tile shama pechi ero chuan irasul derani chu a thaber ni lovin asul berle trongkam cheber ini Zirlai no pangte hian an ngai na hau lo chesin an chi che chu jok chu ani an ngai na ngai lo che an za ngai lo bok che an ti che kha an za na che ingai ani mai thei elo ti ve thung chuta zat chuan ultar po abei dong ta ani nge Zirtirtu kani a dikna chanvo hi kanei ve sin la tha e Ministry of Labor ka he ngeyang cheu ati ve ta ma se mei chia chuan alo hlau lo na sa a thalom nie dikna chanvo rights to inei ngei mai ma se Zirlai te po hian an nei ve ti hi i reng don dia mang thale ti in akal san ta daya Zirlai no pangte chuan an kut chu an beng dar ole adik chi ani Zirtirtu ta hian dikna chanvo an nei ang chi in Zirlai te po hian an nei ve nge ya kan rights nei te in za sak ton tur kan ne ka video lo en tu ta zinga Zirtirtu po in omai thaya chuti rolin Zirlai nu le pa te po in omve karing tuna hian nu le pa le Zirtirtu te ta na shit nge tur poimo tak toite ve in kalo soi bel ve lok dona khongai takin minlongai thak tlon sakram don nia nu le pa te shia ta na poimo kan soi photang tuna hian corporal punishment le child rights te ala hle maya ara chiang ber tu te po Zirtirtu te an ni awangin atlang pui thuin an film khur ve view to in asiata chuti rolin no pangte discipline noya enkol an ni lo chuan kong diklo an zo ma thin em awangin shemna hi kalpui angai chang a omve fo thin kan faten shem amo zil hauna an to hian
nu le paten corporal punishment emo child rights tingal ngot lovin achan le wang dik tak riat kan tum hi apoimo khop mai school tinin dan le shaishan an nei thawa nakina boina le harsat na vivaina te kan nei lo nan an dan ni te riat masak phota zom kan huam ani chuan admission ti chau hi afin thlakber atlang pui thu in no pangten shem an to hian school dan an local pe chinwang ani ve china hei hi chian phot jelila adu omber ani chuti ni lova chanle awang mumal omlo Zirtirtu mut fulo satli awanga no pangten shem an tur fo ani chuan hoisen takin nule paten machon nge nge tur ani thung Zirtirtu da tan ve thung Zirtirtu ni hi kanjirsan awangota katling tok ti chi ani lova degree eng anga sangpo nei ila kan mi sia lo pang enkol tlak kan ni mt kan info ngai ani tunlain mizorama Zirtirtu na ruak atamber ti awanga Zirtirtu ni vengot hi mani in shemna ani pia no pangten nasatakin antur ti shedeng tur Zirtirtu ni tur chuan do thei angaya zaidam angaya no pang mangai thei na thinlung put angaya ni tinuna enton tlak ni angai bok nule paten an fate kan kuta ngai ngam taka anda ngamna ni nge ngai angai ani tuna kan hmu tak ul tara ang hi Mizoram Zirtirtu wale zirna ina hian an tam viewin arin om mani ming chaddu le school ming chaddu awanga Zirlai no pang thiam thei chok admission pek te hi Zirtirtu thale school tha chuan ati lo top tu ani a Zirlai engmi po thiam duwa school an local ani chuan Zirtirtu chuan thei top achu pui nge nge turani chuting turata na lo pek chu ani bok chuti rual ero chuan helai hi apoimo lo revek taila thiam tum lem lo zir pe chung lo aminga school ron kalve mai mai an ni a school dan an zom thailo ani chuan kha ka chu Zirtirtu te mo phurna ani bikin arin omlo school tinin dan le shaishan an nei vekani ti shiadeng ero acha ome seitur chu atam khop mai video asailu tukang ti ero al omsi du tok potang clear tu te in zawai chunga lom thu ka soile a zanin hun man nuam le vek ole